Pasalțha Hrangpuia bung-24 palina zanri an ei kham chuan Hrangpuia te Chhiartu C vaibel zu in chhuata an thu thluang duaya an zuk zo chuan lal sachia peturin lal in chu an pan tangala lal ngur do la chu alo lom thiam khop maya Hrangpuia chu la hmulo ma se a chamchin chu alo hrenwal to a engemo an soinu chuan Hrangpuia te Chhiartu C an hole ta a zolbuk pan masalavin zwalpui te ina an let le phota Hrangpuia chuan kanu zam kan khwa chuan lo pem ve dai ro kanu le pa po in pem turin lo som ro min te sin helaya laina hnai vai in nei chuang lawa tinin khwa hiral laka in him tok lo riawin ka shemai a han ti dap dapa pizam pui chuan taite ni zong ani viau mai ka soito angkhan chemte te pa thlan mu phalawa a han omson dai mai chu kangai angam zan lavatin ni ma se chu ngot chu kangai to abik turani hau lava isoi angkhan ra laka kan him lo ba ka keini tan phei chuan kan khwa hi a him talo riawin ka sia kan Pasalțha te le varwal te chuan nizan kan thu le hla a te khan min chan viau ma sila lian chima pa hian kan ina tanga boina chuak ani ti a sha thuna chuan angoi mai main ka ring lova kan tan har satna engi motak chu a thlen du ngei ka ring ka fa te ma khwa ngai to chuan lo pem po chu ka hnial hau lo ati veta a dingpui chuan ni e kanu zwalpui nen po pem dai kan du ania alo ti ve boka Hrangpuia chuan kanu zam pemin lo du chuan kan han ho anga kan lalpon in ron pem lu aphal ngein ka ringa kan lo di langa shwai tur cheuin kan lo kal le donia ati a pizam pui chuan taite ole inti dan ni ro se naktuk in ho tur chu khwa a har nga rui mai kati a han ti a an ho tur chu an hu phur tlang dewa zwalpui phei chuan a hu phur le zwal nge angle engemo an soile nu chuan Hrang ate po zolbuk lama an kal veta a zolbuk an vathlen chuan Hrangpuia chu an lo bor laya ngalphu sena ka dan te chu shechak takin an lo zot sap sap hloma Hrangpuia chuan a ngalphu sen ka dan chanchin te chu a shila awan nei wang liaw liawa kap ani thu te chu chapona tel hau lovin a han soya chhia tlang varwal te chuan a chapo lo na le wartaka a sangal ka dan a soilo te chu an ngai san pha zwal sawa anun chu an enton rutarana varwal te lengi run kai turan chuak sap sapa val upa zam ku nga hawin Pasalțha chal ru male Hrangpuia te Chhiartu C zwalpui te in lampanin an inzui chuak veta a zwalpui te in an zuk thlen chuan tlangwal in leng chuang kai an lo om hau lova Hrangpuia te Chhiartu chuan makan ti rukher mai in chung an lu chuan zwalpui chuan oi ushang uzam ku nga hi ka hmu lo na rei to kher mai ho ulo thuro izara sarep kan urtluk tluk mai ani hi alo ti sok soka valu pa zam ko nga chuan e khai zwalpui Hrangazar kan zotlang ani hi zantin in khartung son te chu kan chak lo bik ani hleine len lai rual lo hi apoite zong ani hi len lai rual se zong e min ning man lek lovin ka han bir tluk tluk tur che noi hwa pa hian han ti a zwalpui chuan oi uzam ko nga hi karin ain nula le mi lo thiam don riau mai len lai rual lo po hi asoi rem thean ti khamo zantin lo leng to ro nui har chungin lo ti ve boka thutmunte an rem felte te a Pasalțha chal ru ma chuan pizam pui zan in chu zwalpui te unaw in leng an ron chuan kai ka ring lova ni zan kan boruak lam ni lovin kan val upa hian lo len du chana neya ni ka ring a han ti dap dapa pizam pui chuan o ani takmo kan khohar hne ma nangni talin lo leng thowalom kan val upa chuan eng thu ngei lo kena a han ti a val upa zam ku nga chuan Pasalțha chal ru ma chu han mel zawa thuken em po ka nation chuang lo dingpui hi kan run moi turatan kan dil du chemole a han ti a Hrangpuia te Chhiartu le dingpui te unaw chuan makan ti in dingpui phei chu a phuzoka pizampui chuan ani takmo kan val upa mewin ka fanu min dil chu ani si a dingpui thu aniang chu a han ti a val upa zam ku nga chuan chutia irem ti te ani chuan ama hi chuan arem ti sa dona
ama hanzo boy po achulem lavin ka sia shwai hongal mai ka du rualin remlo na ka nei de tatlat mai sia dingpui chunu puya ka dil le lo mayang che a han ti zung zunga chalru ma in sum theilo chu anui chuak ta hoka valu pa zam kunga thu soilai zong chuan alo ip zor zora abula thu ka vunga chu alo sikngor ngor maya chalru ma anui chhuata ka chuan val upa zam kunga chu anui chuak zui ta huka an fiam thu ani ti an shat tu chuan ka vunga chuan anania a han ti zui twara dingpui si na chu alo pil nuana an nui tlang ta ham hama dingpui chuan oi uzam kung kalo phur to nen min du le si lawamo ka zui hodon tho tho che a han ti fiam zuya an nui zui bok boka an nui za zwala re nu chuan wal upa zam kunga chuan pizam kan thudanga lain kan han fiam thu masazeta shanga le vunga po misang an ni lo boka min lo she thiam sela hei dingpui te u naw hi in poi fak ni lo se nula an lo ni chhove ta in an mel thadun viau maya kan khwa mai ba ka khwaral thlengin an ming shelo chu an wang viau ome chutiang ani tak sia chuan kan veng him zo lo mayang ti po kan hlau tarum rum maya midang shat velem lawa chuan sate e kan runa kan lo cham mai nilavin pasal thatam tak kan chana kan tlangwal te hi kan pasal tha chal ruma hnung handol zo la hi an wang em mai bok nen lal fapa le mwalkil upa fa te dingpui te u naw ron be sei po hi kan nei zut lawang ti a soi thei ta hau lo maya kan lo rem lawani phei chuan boina kan ma chon ani ngal ngot dona run han to kila anni u naw hi chu hla an tum havin ka ring lova tin an ni wang po hian run hial kan la to pha theya in sahim na le kan khwa him na hi kan ngai sak lo thei lova kan kho chen om sha nga te kholama hian pem tamai ula anni pasal thanga zok le mishing po tam zok anni a keini khwa angot chuan an zuam don lo ti po alang reng maya an him zok lo mo ti in ka han ron roi mai chawani ngai lo lama lo ngai lo ula kan khwa a hian him takin om reng ula kan du ema ma se in sahim na kan du wanga ti mai kan ni a adik tak chuan ma ni mi le sa po veng him zo lo kan ni na chen po oma ma se kan din mun hian azir shi miao si lova keini tan tak hian atlom thlak tak zetani ma se tlom le za po don lovin in himna kan him tlan na kan ngai twa lo thei lova kan du sak wang zok chewani ti himin lo shat sak don nia a han ti dap dapa pizam pui chuan e khai shethiam tuke a zam kung in mi du sakna zong zong hi kan hai hleinem nangni omlo ula ni zan thil thleng ringota po khan enge kan to ang ti po kha ka ngai to azuingam lo ni e he shangpuya te nen po kan lo soi to a pem san mai cheu kan lo ril ruk vek to zoka in mi du sakna wanga ni ti kan sherengang he khwa po hian a him pha nge ka be se bokani a han ti bar para pasal tha chal room a chuan e khai kan thuron ken po kan hlo tlinga ngayang shangpuya te ron masalawa kan han ti po kha nangma ni lam kan ngai chan wang chewani a in lo soi ho to ani phei chuan soi chu lo kan ron soi ani ber chu a dingpui zwalpui mel that po hi boina ti tamtu mai mai lo ni don hi mo nui chung hian han ti zuya an boruak up chur po chu avor tho ngal zak mai an han nui tlang le ham phota enge mo soin an lim zui phian maya zana lo reya leng hon ar akhwan me chuan zulbuk lampanin an chin ve ta a shangpuya chuan wal upa zam kungale pasal tha chal ruma thil ngai to thui ziate an khwa le tui himna an ngai to thui ziate an thu ain lungrwal ziate chu angai to azui newa enton tlak po ati in angai sang thar sota uzam kung uchal rumanen hian in thuwak thlak arwalin in tangrual thiam kher mai hetianga in tlangwal te in shwai chho chuan kho in lungrual le nuam tak in lani nge yang ti hi ka ring tlatani a han ti a pasal tha chal ruma chuan kan wal upa hi kan tangkai puyania ani hi omlo se chuan keipo hi karon pem dai to ang aron ti a chutia an ti mol lai chuan zolbuk chu an thlengani tamaya zanan mu chu rei lote an mu hil ngal bor hloma shangpuya chu amu mangrama chengin asangal ka namwala chuan alo kal le a
lungpui chunga chuan chuang le in a hoi kwal vala a hnung lama tang chuan taite ingal phusen ka zet kha chu aro puin shingfa tung chawa kal zinga hian khatiang hal changkap thei kha mitlem te chawan la omasin atia shangpuya churang takina hoilet vata apange mai chu Pasalțha thuam fam kim ne na in thuamin a hnunga chuan a loading renga alo nui var boka shangpuya chuan kapa engtik line ngei local ka ngal phusen ka kha isha emni ti ina pa chu kwa chota apa chuan taite shete renge I local don ti ka sha a kalo ngak reng che alom ma se ka in mu tir theilo chi ani khang hal phusen khan magdang lam na riaw aneya arim shat na le ari shat na hi sangal pa ngai ti aya ti chak ani a lasilal nu chongtin le ri vok pa en kol lai a chi thla tu ani a ma se alo upa chhode dewa thu oi lo ching thathat maya atlat na mun ram tur pela tlat chwa ching ta a Pasalțha sapela chuak te nen anin tong ta fo maya arim shat na le abeng ri shat na chu achak hle a ma se alu lul hle thung Pasalțha sapela ram chuak te chu hlawa hnekin alo beile ta china Pasalțha tam tak atloma Pasalțha chen khat te chuan an kap ta fo boka ma se arwang hlom tur an mungai lo chongtin le ri chuan avok pachi thla tu chu a enkol dam le mai china thlun po thlung fo chin ma se thlun reng thei ni bik hek lo le cho an zon sakman lo chumte alo oma chozong turin an chwa le china mishing lam hnaya hian ata thleng le vat china chongtin le ri chuan ilo tlang walta ka chuan aveng him reng thei don lo ti asia a apadang chi thla tu tur a ser sang le ta a chumi chu ingal phusen ka hian a sheru kara tha tumin azong tangar ngara chongtin le ri chuan a thukrutlat si a ram tin dapin azong kwala in tong ta ani khangal phusen ngauding lam kha phoila ikalna apia nga orang che ichang kai pui hle don ani chongtin le ri po hian he ngal phusen hi a ui hle maya ma se athunun theilo wang chuan a ui bet thei talavani midang chuan lo orve ma se antan chang kai puina a umve chuang hau lova Pasalțha mi bik te chanvo ani si a sangal dang zong a hin amit po atifinga zana a khomu po athuin a fia bik bokani kafapa mabak hau tak zet ma chon tur tam takinei dona Pasalțha mi bik ini na sherengin engthil ma in inun hiti hnual su se waisen takle chel takin ichunga thil thleng te chu ma chon la ima a hlimna in a hmuak reng cheti sha in malam panin ke pen zelang che o atidap dapa apa thu soi chungun takin angai thakara kapa ithu soi te chu kawong tlatange atia apa chuan taite kakala hunta isangal ka lukha angoding lam iphoi nuwa chiatlang lal ngur dola kuta hlanang che atia aral zui tariai reaya zinga chuan an tho ve le ka vunga nen chuan an thlen in chu an pandun wangwanga zwalpui te po an lo tho to a shangpuya chuan zwalpui iwa tho ma ve kha imutle memni imit te chu sen riau maya ka shiat atia zwalpui chuan ushang ni zan chu kamu hil thengang lova amaklutuk atia shangpuya chuan ani karingani vo in chu mu ha damla tha ang atia amu mangchu ngai tha chi ani lo ti asheto a achan chu apain amu manga thil shil te kha adik zelani ti ashekarani asangal ka lu rapchunga anda chu achoi tha a angoding lam chu aphoya kabvung lalina ka saka lu hi ka handa ti ang ti le kalarwal ngala lalina thlen chuan an lo tho ve to a lalpa chuan lo lu ro khai ti ina lo chon vata lal ina lu chuan e khai Pasalțha Hrangpuia ni rengin kha isangal ka lu chu emni alo ti ngala Hrangpuia chuan lalpa oni e ka ngal phusen ka lu hian lal indeng ngei se ka du a karon hlan don che ani ti in a hlan ngala lalngur dola chuan kavalom emve o hetiang ang sangal lu ro pui hian kalal ina moidon zuknia le ti in anui vura Hrangpuia chuan lalpa angole lam kha chu kaphoya ka ngal phusen ka sha rengnan ka ti ani a hanti a lalpa chuan ika ani a ithu thu ani e hei angole lam ala om thavalom ti in alom thu chu ashil mola
Hrangpuia chulal in atangin a chhuaka zualpui te in lam chu apan wangwanga a sangal ngau chu avera khawpui hrui chu a hruala a ortawa a tuk Chhangte an ei kham chuan Hrangpuia te thian dun chu ho turin an insiam malmala Hrangpuia chuan ho chak na reng a nei lo zualpui la amel chongwi ngiaya ka vunga chuan an boruak up tak chaw hlimtum chuan fiam thu a han thaw vela zualpui po anui vele theita an insiam zo chuan zualpui te unaw chuan thingphur ngal turin an thla pa dona Hrangpuia chuan pizampui nena chuan vasan lakma a hruaian tumthu chu hrilin anin mangtha a ho tur chuan an kalta a kotchua chuan chawl lovin an kaltanga thingmun ngoa chuan an luta an han thu ha chawl te a kavunga chuan a thian pa te chu hunpek tha in a hria a hote dingpui keini hi thingfom turi zong te ang ti in dingpui chu akaya an kal sang ta ngala Hrangpuia chuan zualpui keini po thingi fom ve ang miang atia thingfom tur chuan kavunga te kallo na lama chuan an kal ve ta boka Hrangpuia chuan fa thing ro chu a fom khom zunga meiche phur khatna na chu anga thuaya zualpui nen chuan thingbul ngengin an thule a Hrangpuia chuan zualpui kangai don viau chi ani a han ti a zualpui chuan usang keideuh hian a sin ngai le don che ti in Hrangpuia oma chuan a bei thlopa Hrangpuia chuan duat tak hian a lo kwa a ban vel te chu a chul nau nawa ka zualpui chokha katan lo ei sham mang che ka mangai tak zet che asin ka meiche du masak ber le ka mangai om chuni ni e a han ti a zualpui chuan usang ka hmu tir che khan ka zak ema ka mangai ngal che in ka insia ma se ka unaw pa ni la ka lom thawa ini tak takang ti kha ka hlau le si a ti in shanga om chu a chul heu hewa mangai bia thu in hlan mol chuan an in kwa het sau sawa shanga chuan zualpui chu dim te in kwa reng chungin amut tir riaya zualpui chuan asam te chu chulmam thuaka usang engma ka ngai to chiang theilawani nula buan chaklo kani hau lo ti chu sha tiro kamangai wang chele ka ngai em wang chau che ani itan chuan ka engkim hi ita ani ta sia ka du thu sam le ka du dan chu ani mi alawasin zaksen chan chuan a han ti a Hrangpuia chuan zualpui ke po in kanula voi khat ompui na inya sin ka tum le du dan po ani big hau lo email chat na le iti sano na te kamangai na che zong che hian a phat zo ngang lo che ani ti in akwa zui le a chutia an hal in kwa le tak chiala chuan tlangwal chi sel le nula chi sel thi sen chu alum le ngal bai bok nen Hranga chuan zualpui chu dim te in an mutir le riaya zualpui chuan a thing phur tur chu a thon mola chuti lai chuan ka vunga chu ron kuk raya Hranga chuan a lo chhon wata zualpuin a phur tur a thon zo chuan Hranga chuan a choya ka vunga te lam chu an pan ta ngala Hrangpuia chuan zualpui vasan lakma in kan lo hruai don chewa lo in enkol thala khwa kan thlen chuan ram chuak turin kan kalanga kan thang rei deuh mai theiania a han ti a zualpui chuan usang kalo in enkol tha ang iram chuan a fim khurvia wang che o ti in a cha ve boka dingpui na lo hmu chuan khoilam fa thingrau nge in hmu bik o ti in alo be soka zualpui chuan usang an fa thing kher phur turin min ti sia kan zong khom mole ti in anui hara kong an po hnu chuan an in thena tul ta si a in ngai le in thalhel tak chuan an lan thei chung in thlirin an in vai liam ta a Hrangpuia te po an hma vak to lawa an kalman mo ve ta hle maya zualpui te unaw chanchin chu an se protui dun viau maya ka vunga chuan lompa huat thuwa la lola dingpui khachongpui ai chuan ka du zok dai mai zualpui chu tlukba su se a mel kha acha in amit meng te khan min mel zam vek theini hian ka hria anuna nemin azaidam em mai boxi a chongpui chuan ane po eklove ma se dingpui nen chuan kan inkara engthu ma omlo a hanti a Hrangpuia chuan lompa chongpui ithlang to alom a han ti fiam zawa ka vunga chuan ni emole a mel chu thave viau na a
dingpui chu atluk lo hle chu ani kan voi khat om falna a khumpui min kai pui zok ma a nula buan chak lawani ka ring dewa fa te nu atan chuan ka yai devani a han ti a Hrangpuia chuan ani dingpui chuan mit mei te mu ve chem a han ti le a ka vunga chuan pa ngai takin min koma lom nu ka nei le nei lo te min zota chung chu ani mai dingpui bula chuan ka zamani a han ti a Hrangpuia chuan engpo ni se khwanu zara damila kan la putlang le thwai tura ngai ila kanu phalpo ila ni ma na atia anui huka ngoi reng chuan an kal zui mop mopa chutia ngoi renga an kal lai chuan Hrangpuia chuan sapui rim a heta tlat mai le amit chu len kwal ngal vata ma se engma chu a musi lo thlibeng zong chu angai tu a an malama changa ron tho ani ti chu a hria a kavung kalo kalmasa ange ti ina makhala film khur tak chuan akal zui ngala ma se sakei chu amutamai lo ke puirim la chu anam huam huama koi khat don an kal hnu chuan kong chhaklam mau tlu khat om vela hla lungko chunga ke puilian zet lo ui thut vung he amuta a kavunga chu amit meina han ko mu a kavunga chuan asilai chu han lekrem ngal wata Hrangpuia chuan kaplove minti atum ti ani lo chuan keipui hi chuan za an ngai an ti khamo keipui po chuan Hrangpuia te chu aron thlir thlavung vung to a akam sir chu aleina liak kwal hlup hlupa kapvunga chuan a hlau kher mai azon an thlen ma deuh chuan keipui chu a thozimar chwal chwala chhaklam panin muang changin a kal chhota a kapvunga chuan arim chu vana ve a han ti bai baya Hrangpuia chuan arim be sheve chawamo a han ti he ho a kapvunga chuan sheve chawang chu ati ol sam maya Hrangpuia chuan thil ngai to chwa nei da zok mai a sangal ngau or chu she chwakin arim sha theina po tha hle ti chu a she thiam ngala ama ero chu arim shat na chu man thiam angai don hle ti chu a she thiam boka sakei omna an kalpela kavunga chuan lompa keipui khai hlau ve mia na nge ti ina zot zui wata Hrangpuia chuan hlau shan love kanu nen nau sen kani lai ta to kan sa ei tur min petu an ni a ati ol sammaya kavunga chuan engtin nge an pek cheu alo ti ha a Hrangpuia chuan chiang kwangin a chan pa chu an omdan ala shit lo ti chu a she chuak zoka tin a soitam du lem lo bokani an kalpa chuan an chanchin zong zong chu a shil taveka kapvunga chu alo chek tlak tlaka engtin nge in dam kho chwa zok ni kanudar pui chu nu azonga hian kangai sang thar hle mai ati hiala Hrangpuia chuan chu chu ania kanu ne na kan chen na mun hlui lamin kalunga len riau maya han tlo chwa le po kachak riau mai chu wangania ho po ka ti mani han cham le po chak om viau ma se ka hun ol nei chun han bo pel kha ka she a fan chwa wat kha tha in ka shia ani tin a mun ma thleng tur khan kan kalna chin kha ka she to lo mai theya zon ve deu pu angai ka ring ati char chara ka vunga chuan kan mu ma chu kan zong le mai anyang chu alo ti ol sam eta Hrangpuia chuan lompa local ve itumamo hei I hun ola minzui reng maya inlam na chul kal sanin katana in pek na hi ahlu in kalom tak zeta ma se ti buai reng che hi chu ka in thashung ta le mai ati char chara ka vunga chuan lompa online kan mang ve ni maya tho huna chuan khoidang kan pen man lo kha kan in la thom that nga ya om po ani lova chutia kan ti don chuan kan har sat na tam taka min puina sat em hi ati a ngoi reng chuan an kal zui mop mopa khwa pu an hlat to lova ni po hniam rui to a Hrangpuia chuan an malama chuan sarwal ta thom ni om tak hi a shele ta a ma se an la hlat deuh ti chu a hria a an hnai deuh nuwa chuan lompa chu sarwal ta thom ni om tak ka hria e kutbenga in thlen ai chuan sarwal thau hun lai ni a ipel ho te ang atia ka vunga nen chuan film khur zetin an ve hnai ta a kong chaklam thingchang mun thel hun maya chuan ngalrual lo tla sup sup chu an muta a tlemin an han ve hnai le sheta thingphe na biru in Hrangpuia chuan lompa idu ber kha kapro le a han ti a
Kapvunga chuan Hrangpuia chu kap masaturin tima se adu don lo ti chu chiang takin a hrenga Kapvunga chuan asilai chu thingbe chanin a hantin da a rual zinga a hmuldum puto a hmu len ber chu antin wangwanga a kap zui ta thuai maya sangal chu angek tuara anomna lam sira chuan aron lum thlatop topa chumi rual deuh tho chuan Hrangpuia silai chu apuak zui ve dota sangal pakhat hi alet zui topa a ke leng zui ar boka ngalrual dangte chu an phit duta mu phak lova an liam zo ta veka an sangal ka ve te chu an hanbel chianga an lo thi fel der to a Hrangpuia chuan lompa ka sangal ka chu somli vel orani mai a hantilang langa Kapvunga po chuan keibo chu nyang vel bor tho chu ani alo ti ve maya Hrangpuia chuan apumin in thlen mayang o khwa hla to lem lo boka a hanti a Kapvunga chuan ole asam khai zo kang alo ti ve boka an sangal ka te chu an hnung puak nola an kal zui ta ngala kot chu an thlen chuan kola ni alo her liam don to a kol chu eng sen phut maya Hrangpuia lung chu ti leng hle maya zwalpui kan khokot chu kan thleng to a hanti sapa Hrangpuia chuan Kapvung nang hla do han cham ta che ati a Kapvunga chuan ni le ti in sangal hla do chu a han cham zui wanga silai chu van lam hoin a kap puak ngal dur boka khwa ami te chuan sangal kap an om ti an hria a mi panau pang salu zon tum te chun lo tlan zui traka ma se salu chu tan lovin an ma ni chuan apumin an poho a nau pang chuan an zui hala an saka intiat dun boka an ka ve chu mani ina thlen mai an rel duna mi panau pangte chu Hrangpuia chuan ama zui ho turin athia ma se Kapvunga chuan alo rem ti bik hau lova mi panau pang salu zon tum local te chu Hrangpuia te in le Kapvunga te in lamakal turin anin siam taringota Hrangpuia ina thlen chuan a chung te chuan lom em maya Pasalțha ro thanga chuan taite izin nalam in tluang mo sangal kha chu kalau chan maya nge atia Hrangpuia chuan kapa kan tluang chu ni mai nakin lama kan la soidon nya lo ha dam ro ka ha love keiman kan boi pui lo ange atia apa chuan lo ha dam ro ti le sangal thut chil chu arwal ngala Hrangpuia chuan kapa ani le kalau puyang che ati chala an pahni chuan an chan zui mola sangal sa an chan zo chuan mi panau pang ho le chen om te chu sashang an hle diata lal sa tur le thir deng sa tur an da bak chu an rep thata veka bung som ni palina atop le ta